Nazareth Isua Krista hmingin ka channel Mapuia Ebenezer thlirtu zawng zawng che tharin malsawmin duhsakna ka hlan leh che u. A hma ka sawi ang khan a hma khan kan sawi tawh a, ka nuna thil pawimawh pathum Pathianin min hriattir te pawh niin ka hre ve. Harsatna chi tinreng ka nun ramin a tawh hnua thu pathum min pek. A hma khan kan sawi tawh heng back to the cross tih te, back to the church tih te, tunah back to the bible tih kan sawi leh dawn a ni. Tawngtai ang. Lalpa kan Pathian min hmangaihtu vawinia hian i Bible pawimawh zia thunung a nih zia te ringtute tana pawimawh zia kan sawi dawn a ni. Kan thusawi hmasa ah khan Lalpa i hria a, Back to the cross, cross ah kan kir leh fo pawimawh zia te, Back to the church, i mi thianghlim te inpawlkhawmna ringtu tel fo a tul zia te, Lalpa kan ngaithla tawh vawinia hian he ka nunah hian Lalpa i bawi nunah hianin Bible pawimawh zia min hriat tir kha ka unaute hriat a Bible chu enge awmzia enge kan tana pawimawhna engtin nge lo awm tan tih te pawh kan ngaithla ho ang Lalpa angin thlarauin malsawm la i thuthianghlim Bible thunung pawimawh zia i mite hnen hriat tir nawn leh la kan hun min vawn sak ang che i ropui nan Isua Krista hmingin ka dil e. Amen. Pathian te thianghlim lo ngaithla ila. Hebrai bungli chang 12 ah chuan Pathian thu hi a nunga thil a ti thei a, khan daih hriam tawn eng ang ai pawhin a hriam a, nunna leh thlarau ruk ruh tuah leh thling phel hrang khawp hialin a chhun thei a, thinlunga ngaihtuah leh tum te hi a hre nghal thei a ni. Thil siam ama mithmuhah lang lo reng reng a awm lo. Kan chanchin kan thlenna tur theihna tura mithmuhah chuan engkim saruak leh inhawng sain a awm zawk a ni tih Pathian tu hi a va thlarau em ti rauh. A dawt lehah chuanin ngaithla leh ila Timothea thawmhnih bungthum chang 16 ah hian Pathian lehkha thu zawng zawng hi Pathian thawkkhum a pek a ni a, zirtir kawngah, thiam loh chantir kawngah te, zilh kawngah te, felna zirtir kawngah te a sawt bawk a ni. A va han pawimawh em tirh aw. Zirtir kawngah, thiam loh chantirna kawngah, zilh kawngah, felna zirtir kawngah a sawt em em a ni Pathian thu hi. A tawp ber atan chuanin i thu hi ka ke atan te hian khawn var nia ka kawng atan eng a ni. Psalm 119 chang zang pangan hi ni se. A thuthianghlim kan chhiat te Lalpan kan za tan malsawm rawh se. Tin Bible ah hian kan hria ti rawh u. Kristian ten hla tha em em mai kan neih chu Kristian hlabu number 565 na tah hian Bible hla Aw Bible aw Bible ka ngai che ka thlahlel em e Aw Bible aw Bible Pathian lehkhabu hi maw Isua thu tak a hril a ti a ni. 565 Kristian hlabu chutiang khawp chuan kan Kristian hlabu ah hian Bible hlutna leh Bible nih phung la a awm a ni. Awle Bible chanchin tawi lo ngaithla ila Bible tih chu Greek tawng Biblia atanga lo kal a ni a, lehkhabu te tihna a ni. Ziaktu hi mi sawmli chuang na hrang hrang lal beram vengtu te, sangha man tupa te, maw beram veng tupa te, sangha man tupa te, doctor te, tax collector te, thlarau thianghlim hruaiin an ziak a. Timothea thawn nih bung thum chang 16 chin kan ngaihthlak ang khan tina hun hi kum sangkhat zanga chhung hmun hrang hrang ramhnuai zel lal in thlawh thlalak karah an ziak a ni. Mi hrang hrangin hun hrang hrang an ziah a ni. A va ropui em. Tawng bulah chuan Hebrai, Aramik, Greek tawng atang a lo chhuak a ni a. Lehkhabu 66 thuthlung hlui 34, thuthlung thar 27. A thupui pakhat chauh chu Isua Krista hmanga chhandamna tih hi Bible in a ken chu a ni. Thuthlung hlui chu Isua lo kal tur hrilh lawkna a ni a, thuthlung thar chu a lo kal lehna leh a lo kal leh tur thu a ni thung a ni. Engvangin nge Bible chhiat tam a pawimawh? Pathian nen kan inbiakna a ni. Tawngtai chu keinin Pathian kan biakna, Bible chu Pathianin min biakna a ni thung a. A chhiar lova Pathian aw hre duh chu phone off reng, phone call. nghah ang a ni. He Bible chhiar loa phone off hre duh chu phone off reng, phone call nghah ang a ni. Kan thlarau chaw a ni Bible hi maw? Mihring hi chhang chauhin an nung lo a, Pathian ka thutin chhuakin an nung zawk. Mathai Bungli Changli Taksa in chaw a mamawh ang chiahin thlarauin Bible a mamawh. I chhiar loh chuan kan chhiar loh chuan kan chau kan chau tial tial thin a ni. Kawng dik min kawh hmuh tu a ni chin a kan chhiar ang khan i thu hi ka ke atan khawn var ka kawng atan eng samza sawmpkua changza panga na kan hmu a. Khawvelah thutlukna siam tur a tam nupui pasal thlan chungchangah te hnaah te sumah te Bible in kawng dik min hrilh min kawh hmuh thin a ni. Sual laka min vengtu a lo ni bawk a. Samza sawmpakua chang sawm pakhatah chuan, I thu chu ka thinlungah ka khawl khawm a, i chungah ka sual loh nan te lo ti a. Isua pawh khan thlaler a thlem a nih lai khan tih ziak a ni tiin Bible kal tangin Diabola a hneh a ni. Diabola tih beidawnna kha thu dang a ni lo, Bible a ni. Mathai Bungli Changli kan chhiar chuan kan hmu a ni. Tin, kan rinna ti chaktu a ni. Rinna chu hriatna vangin a lo awm a, hriatna chu Krista thu vangin a lo awm a. Rawmbung sawm chang sawm pariah te sarih te kan hmu tih ro rawmbung sawm chang sawm pasarih i Bible i chhiar tam poh leh rinna chak ang. Chu chu ni ringtu nun khat kan thlarau nun chawmtu ti thianghlimtu a ni a, tin hlauhna laka min vengtu huaisena min petu a ni. Hmangaihna lehkha ni tlat tih kan hriat a va pawimawh em. Bible hi dan bu mai ni lo a Pathian hmangaihna lehkha ni. Nangma tan bik a ziak a hmangaihzia che a ngaihtuah reng che tih he thu hian a hrilh che a ni. Hun bih te hi siam ila tha khawp mai, a then chuan kan peih lo. Sawi ve ta ila vai ramah khan kei engineer ka zuk zir a, khang hun lai khan lehkha ka zir hma piangin bible chang khat tal ka chhiar a ka tawngtai mut dawn pawn chuti chiah. Chu chiah chu vawiini thleng hian Kum sang kha zual sawmriat chho vel a, chu Bible regular taka ka lo chhiar ka practice chu hla phuah nan te, sermon sawi nan te, keimahni kan lo khawl khawm tawh chuan sual lakah min veng a, tin sermon pek chhuah tur te kan nei a, chutiangin a hun takah kan nun a veng a, thlarau nun a ti thang a, chuvang chuan kei pawh khan ka lo practice ve thin a, zing thawh velah te hian minute eng emaw zat tal hi hun pe ila tha em em a ni, mut dawnah tin theih phei chuan Bethel nah maw. An chhiar atan chuan Johana emaw Marka emaw atangin tan ila, a theih phei chuan Mathai atangin heng pavalai te pawh hian hei kan ti thin a, dawrpuiah te pawh tiang chuan Bible chhiar chhuah eng eng emaw lawmman kan han inpe ve bawk a, tiang chuan nikum atang khan kan ti thin a, Bible chhiar chhuah kan ti a, Genesis atanga thupuan tangkai em em a ni, chhiar puat bakah a thu awmze nei kan hriat theih nan awmze nei takin Bible te hi chhiar ila tha em em a ni. Tin chhiar ngawt ni lovin tawngtai nghal hi pawimawh a theih phei chuan ziak ila a kohhran hmeichhia phei chuan e ziak chhuak ang u te an tia a ziak chhuak te lawm an an inpeh chu Zoram khawvelah hian mahni ngata Bible ziak chhuak engemaw zat kan nei tawh a ni chuvang chuan chhiar te tawngtai nghal te ziah chhuah te tin kan thu chhiar kha zawm a pawimawh practical ngeiin scripture observation application and prayer an ti thin a ni. Chuvang chuan vawinia hian Bible hi kan hriat a pawimawh em em a ni. Tin kan sawi zau duh chu Mizo te hi hla phuah mi kan nia lungleng mi vanram ngaihla phuah mi la chi hrang hrang phuah chi kan ni. Gospel lam hawiah ngat phei chuan hei kohhranah pawh ka sawi ve thin. Kan chian a ngai Bible thu hi. Sermon kan neihna emaw hla thu kan phuahna emaw maw? Kan chian a ngai, Bible in enge sawi tih hi kan fiah kan chian a ngai. Chumi nih loh chuan hla kan phuah pawn kan tui luatah Pathian lehkhabu thianghlim kalh hian hla kan phuah palh thei tlat. Tin, sermon ah pawh kan tui viau rual hian Bible in enge sawi tih kan chian loh chuan Pathian thu ang lo deuhin sawi palh te hi hlauh awm. Chuvang chuan mihlim kan nih pawn, lam mi kan nih pawn Bible an kan luang liam a nih pawn maw Bible in enge zirtir enge tum tih kan hriat a ngai maw Mizoramah hian kan sawi fo angin Pathian thu Bible kan nei vawinia hianin he ram nuaih 11 ah hian Kohhran tia han sawi thei chu 30 40 a tah hren phei chuan za lai kan awm an tih engvang nge kan hre theuh tirh a u Pathian thu in enge tum tih ngaihtuah chiang lo hian mahni tuina lamah bung thenkhat chang thenkhat kan keuh vak a. Chuvang chuan Kohhran chu chuang awm tawh te an ti. Ka hre lo, kan awm mai thei. Chumi avang tak chuan Bible-i kan tana thunung, thu thil ti thei. A nih rual hian uluk takin kan zirin kan chhiar tur a ni. Kan hriat dan pawh hi a mumal tur a ni. Thurinah chuanin thuthlung hlui leh thuthlung thar hi Pathian thu a nia, heng chauh hi rinna leh tehna dik lo thei lo a ti. Chuvang chuan hringnun kan khawvel kan khualzin kawngah hian maw ram enkawltu kan nih pawn, kohhran enkawltu kan nih pawn, rawngbawltu kan nih pawn, layman kan nih pawn keimahniah hian kan innghahna darthlalang tur chu ringtu tan chuan Kristian ka nih chuan Lal Isua ringtu ka nih chuan Bible ah ka innghat tur a ni. Bible in enge sawi? What the Bible says? Bible an zirtir leh min hrilh min kawhhmuh ang tak hian Pathian thu hi kan hril tur a ni a, hla kan phuah tur a ni a, rawng pawh hi kan bawl tur a ni. Thupuan ziakah khan a sawi kha tir a awm. Pathian lehkhabu thu hi duh duh lai, chawmlena duh duh lai paih bawr rem lo. Chuvang chuan chhun han te tak te pawh hi keinin kan duh dana kan lo modify hi rem lo. Thupuan bung 22 ami a hauh tlat a ni. Chuvang chuan paih bo chuan hremna tawk thei, belh chuan hremna tawk thei. Chuvang chuan vawinia hian kan tan thu pawimawh nitina kan rinna ti thang lian tur, thianghlimna kawnga min hruaitu, kan ke tan khawn var maw sawi ang khan Timothea thawhni bung thum sang sawm parukah khan rinna kawngah, felna kawngah, thianghlimna kawngah kan tana pawimawh em em a ni tih hriain vawinia hian lo inthlah dah tawh maw mahni inchhunga Bible dah ve, mahni room a Bible dah ve sir a hnawl mai kan awm a nih chuan vawinia min hrilh leh ta. Aw unau vawinia Pathian hmingin ka sawm a che. I inchhungah khan Bible a awm a i tawk ngai lo inchuan Pathian hmingin tlawmna nen Bible kha la leh rawh le. Tam tak i chhiar thei lo nih pawn ka unau vawiini ah hian Mathai tang pawn tan rawh aw. A thutin, a bungtin a changtin kha thil tih theihna thuam a ni a. Pathianin hmun hrang hrang, hun hrang hrang a mi hrang hrang kal tlang a, Thlarau Thianghlima hruaina atang a ziah thunung a nih avangin vawiini ah hian aw, chhungkaw duam tak te u, ringtu mimal nun duam tak te u, rawngbawltu te u, vawiini ah hian Bible hi lo la khat a nih chuan ziak tha leh rawh. Chhiar tha leh rawh, la leh rawh le. I Bible khan hmun pawimawh inchhungah chang leh rawh se. I Bible thianghlim khan i inchhungah hmun pawimawh chang se la, i mimal nunah chang leh se la, i inchhungkuaah he Bible hian hmun chang leh rawh se. Pathian lehkha ka ring e, Isua thu tak a hril e, van kalna kawng ber a ni e, vanah kan lawn thei e. Pathian rilru thuk awmzia, kan sual leh mihring chetzia, kan damna pawh a hrilhfiah Bible hian thu hlu ber a ni e. Isua Bible a tha, Pathian thil pek a ni. Thia thawh lehna a hril, nunna thu min hrilh. Zanah khawnvar a eng angin i thu in rilru a en Bible chuan ro tha aiin a hlu em e, thinlungah ka vawng ang. Chuvang chuan vawiini ah hian Pathianin Bible thianghlim hma sang ata tawh min pek hi kan ke tan khawn vat kan kawng atan eng a ni. Back to the Bible, Pathian lehkha thu unau lo la la lo chhiar nawn leh ang che. Aw, ka hmangaih chhungkua teh u. Bible hi sir a inhnawl a nih chuan lo la ula hmun lum chan tir a lo chhiar leh ang chu. Lalpana thu malsawm rawh se i tawngtai ang. Kan Pathian ropui thianghlim leh zahawm ber Vawinia hian Lalpa, i chhiahhlawh tlawm tak hi a thinlungah thu i dah thin. Lalpa, hringnun hi ka zawh dik thlap thlap bik lo. Chu chu ringtu nun a nih avangin Lalpa thim dai chang a awm a, khuarkhurum atanga eng, thim ata engah kan kal chang a awm a, chhel a ngai a, Lalpa ti fan fan te chu i chawi kang leh thin. He nun pawn chu chu zawh chumi kir leh hun, hun tha min pek lehna hunah chuan Back to the cross, back to the church, back to the Bible tih hi keimah lan avangin vawinia hian Lalpa a ni ti hian kan puang chho ta a. Aw ringtute hi cross a kir leh tul zia te, ringtute hi Lalpa i mithianghlim te inpawlkhawmna kir leh tul zia te, Lalpa ringtute hi ni Bible kan ngaih pawimawh kan ngaihthah hlauh zia te min hriat tir leh ta. Chumi vang chuan Lalpa vawinia hian Zoram Kohhran, Kohhran tam tak awm nia kan chhalna mipui nuai 11 awmna mipuite hian heng sermon leh kan thuhril kal tlang atang hian Lalpa Kraws-ah min hnuk let leh la, tah chuan damna a awm a, tah chuan bul kan tan a ngai a, thianghlimna leh Lalpa khawvel inthenna a nih avangin Krista thisen hlua a zawng zawnga Lalpa min tlanna Kraws a nih avangin Kraws chanchin hi Zofate min hrilh thar tir leh la, chutiangin Kraws-a Lalpa chhandama awm tawh te chuan Lalpa kan nun than zel nan Lalpa i mi thianghlim te inpawl khawmna Kohhran Krista taksa hian ka tel tur a ni, ka be. bet ve tur a ni, ka kal tur a ni, regular takin ti a, kan inthlah dahna zawng zawng vawiin nia Lalpa Pathian i chawhma chauh ni lo, Lalpa Pathian i chawhnuah rawngbawltu te ngat phei chu Lalpa Kohhran in rawngbâwl, Lalpa Kohhran tina rawngbâwl awm ngat te phei chu nilai zan kan Kohhranah awm em? Inrini zana tel em? Chutiang chuan Lalpa chawlhni chawhnu thlengin min ko thar a ni tih hi min hriattir la. I Kohhranain kan tel a ngai a, kan awm a ngai a, chaw tak thlarau chaw kan lakna, ringtu nun thianghlimna min vengtu a ni. Kohhran hi chhiatni thatni-ah mi berh ber, mi mawl ber, mi rethei ber pawh ngaihsaka awm theihna hmun a ni tih hi min hriat nawn tir leh ang che. Chutih rual chuan i Bible thu, Lalpa kan tana thunung min pek, Thlarau Thianghlima mi tam tak hmun hrang hranga hun bi neia i lo hruai te chung kal tlanga thlarau thawk khum a ni tih hi min hrilh nawn leh la. Vawinia hian Lalpa mi mal ang leh chhungkua leh nupa ang te Zoram khawvelah hian i Bible hi la nawn leh a, Lalpa a hlut zia hria keu nawn leh turin i Bible ah hian inchiah thar leh turin i thu hi kan tan khawnvar kan kawng atan eng a ni. A pawimawh zia hi Lalpa min hrilh nawn leh ang che, lawmthu kan hrilh a che. Heng hi Lal Isua Krista mi ropui nan ka dil e. Amen. Hallelujah Amen. Lalpan ropui ni chang rawh se, Lal Isuan ropui ni chang rawh se. Back to the church. Back to the cross. Back to the Bible. Cross a i kir leh ang u. Kohhran a i kir leh ang u. Pathian thu hriatna i kir leh ang u. Lalpan malsawm cheu rawh se. Pathian rem ati ang zelin he ka channel Mapuia Ebenezer channel ah hian tunlai chuan Pathian thu kan khal nem kan phak tawkin a puangtui famkim bik lo mahse ka tui ve tlat a. Chutiang chiah chuan sport lam emaw thil dang hrang hrang kan thlir ho zel tur a i ngai ang, kan ngaithla ho zel tur a i ngai ang. Bye bye ule.